Aw helai chu ball vawm luh ball vawm luh tih te a ni a aw hei thil ah thil vawm chho ang chi khan hrui lampang chi kan han theh chhin a hei in buai ang zanin ka theh luh dawn sa a chiang lutuk. Nuam em em ve hei heng lai chuan va chei nalh em em ve aw chuan hei kan hotute an lo awm teuh mai a chuan he thil hi zanin hi zan khat na ami aw awle thlir tu duh tak te hei ah vawiin hi December ni sarih sanghnih 24 inrinni zan a ni a chuanin helai Aizawl lungdawhah hian eng nge ni kan sawi a kan lo en em em lo intihhlimna naupang leh patling ah puitling tan te pawh intihhlimna chi hrang hrang a lo awm teuh mai a zanin atang hian tan a ni a helai program hi chuan January ni sarih thleng zan tin a hun hman a ni dawn a Pathian ni erawh chuan tlai dar ni atanga tlai dar nga thleng ah a tih theih dawn tho a khangah khan a duh piang tan hei a luh theih dawn a ni infiamna chi hrang hrang te chu chu kan han tar lang a kan han kal kual vel ve hrim hrim dawn a ni ah a bul atanga tawp thleng kha mi lo en sak ula ah a nuam dawn khawp mai a boruak hi ah a ni ruih mai a hmun thenkhat chuan zai thiam te an awm ang a then a intihhlimna naupang te leh puitling te a tiang fei ah thil va vawm luh te ball pet luh te khatiang te chi hrang hrang te kha a awm ve a ni ah a nuam khawp mai a hmun hi Aizawl lungdawh ka tih kha thlir chhin ang aw. Kan awm a nih chuan a chang thum a hria lo em ni le in hria lo chu ka sawi dawn tawh Aizawl a chang chu keimah vanga lo kal a a chang thum a tal hriat leh tur han ngaihtuah hang ang tu pakhat tal hria lo em a chang thum a hria lo em tinge zan hian mi an thahnem khawp mai a helai zaithiam zaithiam tak tak te pawh an zai mek bawk a a nuam lo khawp mai a. Tih tur te nge zai chu kan hre chiah lo a kan lut deuh chauh a eh kan awm rei ah lei thei lo a a nuam reuh khawp mai a ah stall stall te pawh a awm phei a. Aw hei stall a awm phei nual mai a hei hi e hei va nawm hmel ve ang lai te chu aw hei helai chu ball vawm luh ball vawm luh tih te a ni a helai chu ah ka en leh lawng a ball pet luh tih thil ah khian ball pet luh hei hi ball a ni a ball a ni a hei helai hian pet luh pet luh chuan engzah nge ni chiang chiah lo mai a pet pet thiam ve fe chu ngaihmel khawp pet thu ve deuh khu thlangah pawh kha khu an ri luai luai mai a. Aw hei dark thaw dark thaw aw hei thil ah thil vawm chho ang chi khan hrui lampang chi enge zan ah mipui in beisei ang te in hmu em in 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 lei nual em ah ah e aw hei ngaw rawh hei kut pawl bawk si lo vawm chu ka chak ang reng helai hian hei ball ball theh luh ball theh luh a awm leh a ni aw ball theh luh eh har hmel thianpa har hmel em mai a eh ka zei dawn lo kan theh ve chin ang artui a vang ve tawh theh ve hrim chhin hrim hrim ang aw hei kan kan nula hian theh ve hrim hrim rawh a tia eng an theh lut theih chuanin. E khai a ngaihna awm lo bawihte hi fel khawp mai hei kan han theh chhin a hei in buai ang zanin e mi aw ah mipui an rawn kal nual ve em aw aw awle hei hi hei ball theh luh chuan hei kar leh lama te kalpui in tum em he thil hi kum thar thleng aw he program hi kum thar thleng kalpui tur a nia zan tin. Pathian ni a nih loh chuan tiin in tiang tiraw ah he nuam khawp mai hei helai hianin ah eng a ni aw hei helai lo awm leh a e khai e ngaw rawh ka zei lo rap thla lutuk hei chu maw a ngaihnawm lo a ni e hei hi hei an ti tan chauh a. A tun atanga kum thar thleng an bei dawn a ni Aizawl lungdawh hianin hei chi hrang hrang aw he hei ring ring theh luh aw aw thianpa in a theh lut dawn em e han rap thlak chuan hei heng hi bawihte theh luh chuan heng hi a lawm an prize tur a ni maw he khi lukham englo hi theh luh na chak awm ve e khawi ka lo test ve ang vawi khat tiraw ka theh luh dawn sa a chiang lutuk e khai a ngaihnawm lo a ni e ih tih chhan thiam deuh a ngai dawn a ni chuan bawihte kum thar thleng in ti dawn tiraw he program hi aw kum thar thleng an ti dawn a ni chuan hei in lo hria ang a. Tun atanga kum thar thleng zan tin Pathian ti Pathian ni tih loh chuanin Pathian ni a pawh maw zan ang maw nge chhunah chuan ni lo ang tiraw e dar ni atanga dar anga chu a kal char char theih loh nen nuam Aizawl lungdawh a ni lo ami helai aw Aizawl lungdawh aw khu a khai an ri luai luai mai saw saw zai thiam chi hrang hrang an zai bawk a. Chuan hei kan hno kual zel ang aw he nghakuai lampang a ni maw he khai a va fuh dawn ve hei helai hmun hi kan sawi ang khan ah kum thar thleng he program hi a awm dawn a ni chuan zan tin ah Pathian ni atang pawn dar hnih atanga dar anga vel khan khawi dawnin ka hria. In lo kal ngat ngat dawn nia mipui ten he zan in vel hi chu hei ai te chhin ang deuh chauh a nia chu chung chuan mipui an tam hle tho a ni hei nghakuai khai te engkim mai kha helai pawh hian pawh fuh aw pawh fuh la awm leh bawk a tikhan e khai a aw. Kan pawt chin anga mahse tak tak chuang lovin pawt ve mai mai aw. Hei thukham kawl te aw hei ka thianpa a sen a pawt dawn a pawt chhin dawn e aw a sen one e khai mahse aw ni e keimahnin kan han test kual vel bawihte i buai em zaninah mite enge zanin hi a zan eng zan ange kha a zan khatna chauh a ni a chuvangin kum thar thleng tur tiraw January ni sarih thleng tur a ni chuvangin lo kal char zanin hi aite chhinna chauh a ni tih tanna ah rehearsal ang deuh chauh a ni. Mahse mipui an tam nghal em em ringawt mai a ni. A nuam khawp mai tikhan Aizawl lungdawh ah hian Pathianni pawn tlai dar hnih atanga dar nga thleng a khatiang khan a rik mup mup thei dawn a ni. Saw lamah sawn zai thiam tam tak an zai reng bawk a tihian naupang hruaite tan pawh khu kan hmuh khuan hmun a awm a. He lamah hian hei bawihte te hian ih hei a len phei hian tikhan. A infiam duh tan ti mai ang maw a engkim mai kha awm phei ut dawn a ni chuan in lo leng lut anga ah January ni sarih thleng a ni dawn he thil hi zanin hi ah rehearsal ti mai ang aw kan hriatthiam ah a test na ang chauh zan khatna ang vel chauh kha a ni mar chu mipui an tam em em ringawt mai saw an phu nuai nuai mai he hei helah pawn an kap a tikhan eh December ni 20 velah phei chuan in buai viau dawn hi tiraw. Eee khatiang te khan kan phei leh chin ang a saw lamah sawn eng eng nge lo awm tih te helam pawh ball theh te tikhan ehh a nuam khawp mai zan khat na chauh a la ni chung hian mipui an va han tam em em ve mawni. Aw hetah hian tikhan zaithiam zaithiam an zai reng bawk a ah khatiang khan hun hman reng a ni hei helaiah hianin aw. A va nuam em em ve hei heng lai chuan va chei nalh em em ve aw a han bel chiang lawk teng aw e khai aw e ah in hmang nuam maw aw e khai in tha maw hei zan in zan khat na chauh a nia tiraw kar leh hian an thahnem viau dawn a ni. Kan vak kual vel ang aw hei a nuam reuh khawp mai helai in va chei nalh em em ve. A chei thiam em veng lai te chu zebra ang mai lo mawle an thing chei te a nalh chiai chuai hle mai a hei ah rul rul lian pui te pawh ang mai lo. Kan camera lak te pawh hi a smooth nge stable nge pawh kan ngaihtuah tawh lo an la vel mai mai tawh mai a a chhan chu live kan tum a kan live hlawh chham avang khan kan han vlog kual vel a hu hu kawngpui. Khi lai khi revenue office kha nia chuanin khu khu lai khu ah eng nge mawn kha leh khan jail peng thla vel saw lai saw a ni a nuam haih haih khawp mai a aw hei thing an chei mual mai a hei aw hei eng nge ni he hei hetiang hi a nuam riau he thil hi. A har riau pawh fuh vai chuan khu khu mi toys te khu aw pawh fuh hei a chep tu hi a zawi a zawi nin nen sia aw a chep fuh dawn teuh lutuk umm khai helai mi hi. Kha engtin nge in vote kan ti ve chin ang aw. Ti dawn rap thlak. Chei nge ka sawm ei sawm ni chiak lo ni. E khai teu ra. E ka nei kin lo nakinah zai te kan nei ang hei chinah pawh in hmuh tawh kha hei. Pahnih saw pahnih saw. Ka rawn sawi pui che ni chu. Pahnih saw tham pal ta se pawm tho em ti te ti lo. Chengza chu ka nei a. Aw a hemi saw saw a che fu chuanin mi toys hi a nei thei dawn a ni. Aw e hei a nuam a nuam reuh han han hle mai a chuan hei hei in hmu thiam em em khai khu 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 khu. I lo kal theuh dawn ni aw. Chu saw khat la chauh biakin ah khat la nawt zawk a niang chu. Kan sawi sual palh. Thinlung hmutu char char kha mi kan sak dawn. Chau ta ni thei lo. Chuan hei tui hul hul khawp mai. Kan vang buai thei ni mai tawh. E kan han la vir nawk nawk mai a, a chhuk thlak lam kan han hnaih ang a pawn lamah te. Nuam lutuk tikhan an sawi ang khan January ni sarih thleng he thil hi kalpui tur a ni a in duh hunah hian lo va kal ang a Pathian ni pawn chawhnu dar hnih atanga tlai dar nga thleng ah kha thil kha kalpui theih a ni hei naupang nei tan te pawh hian hei an awm tawh zia hun hmu maw eee khai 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 chuan hei tui puk la la rawn lut nguah nguah bawk a then umm eee khai hei ah security te khatiang gate gate vengtu te ti mai ang maw an lo awm teuh mai umm chuan hei kan hotu te an lo awm teuh mai a chuan he thil hi zanin hi zan khat na ami aw a chuanin engtik thleng nge he thil kalpui tur. Kan dam chhungin aw chuan ani leh Pathian ni khan hawn tho tur a ni em? Aw aw a ni chu chu zan lamah chuan in close ang a tiraw Pathian ni chuan aw chuanin January ni sarih thleng kha hawn tur ang deuh khan an sawi a then kha a ni em? Aw ah eh ni e chuanin ih he thil hi zanin atang hian tan a ni a hei zanin hi I T chhinna a ni a ah mi zawng zawngin in rawn kal ang a ah January ni sarih thleng he thil hi kalpui tur a ni a chuanin mipui ten tam thei ang ber kha zan tin hei naupang leh zaithiam te. A khi lai khian stall hrang hrang intihhlimna a tih ang kha a tam mai a in lo kal theuh turin khan an ngen cheu a ni chuanin an sawi ang khan Pathianni Pathianni ah hianin tlai dar hnih atanga tlai dar nga thleng kha hawn a ni dawn bawk a ni an hmuh ang hian mi zawng zawng khan intihhlim nan engkim mai kha a inrawn chhim thei dawn a ni lungman kha. Chuanin luman kha engzah nge min hrilh zawk thei em? A luman hi aw kan hrut rual a sawmnga angin kan ti tawh tawp. Aw naupang leh puitling maw? Aw mi pakhata sawmnga angin a luh thei ni chu. Awle tikhan ah vawiin atanga ah mi zawng zawng kha ah nitin mai khan a hawn dawn an hawn dan te aw kan han hre dawn ni aw. Awle tikhan bye bye vek. U tiang aw lut nguah nguah dawn nia aw kan za vai khan kan han lut tlang dawn nia Aizawl lungdawh a ni hi a hmun hi. I motor a sun control bel tlo lo emaw motor thar lei te tan kum 30 lai sun control lo bel tawh R&L Auto Care Bawngkawn Sairang Road Hrangbana petrol pump bulah hian lo leng lut ve rawh le. Dawr thar kan nih avangin kan rate a tlawm bik a, kan kut chhuakah an lungawi thei em em hi kan lawmna a ni. Seat cover fit, floor lamination kan ti thei a, car tape, woofer kan nei bawk. Name plate, designation plate, sign board, number plate, taxi chei te reflector hmangin kan ti thei bawk a, a hmuna lo kal thei lo te tan koh theih reng kan ni. Chhun lamai hman loh pawn lo zeh lawk la, office ban hnuah kan lo nghak ang che. Zing kar zan lam pawh sawi lovin customer te remchang dan ang zelin kan inhawng thei e. Thlan lung la phun remchang lo tan cross a hming ziah kan ti thei bawk. R&L Auto Care Bawngkawn Sairang Road Uaime Hall thlang Hrangbana Petrol Pump bul Phone Number 9862132685 7005367800. Tihah hian faina kawngah nasa taka tan lak chhoh tum mek a ni a, private bawlhhlawh hi bawlhhlawh bawmah paih phal a ni lova. AMC bawlhhlawh paih tena an huam phak lo, thleng phak lo. New Market area-a private mi tlemte phalna pek te tan lo chuan bazar bawlhhlawh bawmah hian bawlhhlawh hi paih phal a ni lo a ni. CCTV in a cover tawh dawn a, private bawlhhlawh paih lui te man chhuah leh hriat an nih chuan action lak theih a ni tih mipuite kan inngenin kan inhriattir a ni e.